Lo en hman lo va, thil a kal dan te kan lo hre lo palh thei a, chutah chuan report tel te kan tel lawk ang a, heti hi nichina hetah a puina sawi ang khan January thla vel bawr a khatia December thla zawk mah mah niin ka hria luh hmasak zawk Aizawl Hospital kha chu December ah khan a lut a, tah chuan ICU ah te awm a, engmah pawh min mal takin kan phone a, screen bik te min chhang thei te a dinhmun chhe deuh anga kan ngei vang khan ka phone a, a nu te takin phone in lo call tak in ka ti min chhang lo a, ngaih a tha lo khawp mai mahse tawk tawk leh amah hmu reuh hian ka hmu tep tawk in min rawn phone let a, i thin ang nge te kan intia ka ti mai mai inkawm a. Ka ti ang khan a nau ang tih em em kha kan ngaihtuah lem lo a, amaherawh chu chawlh ni khat kha kan thian ho hi kan pawh kan thian ho hi 11 kan nia, kan hmingah hian sial heavy kan inti a, hma chuan next episode kan inti thin a, tunah chuan sial heavy kan inti a, inkungkaihna tha khat deuh mai nei kan ni a, hma te chuan a tlai tum leh inhmukhawm riakkhawm engkim mai in share kum inthlau deuh si inkawmkhawm si hi kan nia. Chutiang ang chu Pathian ho chuan chawlhni an han an han kal Aizawl Hospital an kal kha ward general ward ah a lo mu a tichuanin na a lo nei a hmuh hrehawm em em a a zanah keini sikul hmu ve khan kan kal hlim daih an rawn phone a dah sawn ang dah sawn ang a rawn ti ringawt a chutia keini thu a dah sawn ngawt thei ni hleinem thian ho thu ni hleinem chhungkaw thu lo mawle kan tia. Amaherawh chu AC nen an ngaih a tha thei ngang lo a group ah kan insawn loh chuan kan cham dawn lo hre bik hei ti ringawt chuan min hriat mai chu kan inthiam lo vang nakinah engemaw pawh thleng se kan thian zau rilru kan dah dam dawn lo chuvang chuan hma kan la tur a ni an ti a a tuk zingah Aizawl hospital te ka va phone a tichuan engemaw kan tih neuh neuh a chhungkua nen khan a inrawn khawm a thawhtan chawhnu lam dar nga bawr velah khan Ebenezer ah kan indah thla ta kha a ni a Ebenezer kan indah khanin ICU ah min dah luh sak nghal a, amah pawh chu chuan a la hat ve tho a. Tha takin ICU ah awm a, kan dah zanah chuan tlemin a hniam deuh an ti a, umm oxygen nge ni pe nge kha lai taka ka chiang leh ta lo zan rei chho a nia, inpe te pawh hian rawn kal a tlai a chhung te pawhin rawn lang deuhin ka hria kha khan a hmel rawh chuan no deuh te khan ICU ah a awm a. Damdawi man to tak tak nen tih kha albumin te a ni. Khang te an han chawh chho a, a awm man to chu piah lamah a damdawi man kha a to em em a. Mahse chungah chuanin mi thenkhatin a damdawi te hriain keini thian ho sum leh tilaia thawhkhawm khan a daih lo nasa a ni a inenkawl na hi. Mahse thenkhatin feli Chungchangah hianin hei pawisa a kan kan duh ve mah kan hmu thei si lo a, Maisu ah ten awm bawk si a, in kutah pawisa kan lo dah ang chu tih kha a hrang hrang atangin kan thian ho ah khan kan dawng ta sup sup mai si a, tah chuan a ti ringawt chu ni lovin amah lo ngaisangtu te amah pawh ina midang tam tak a lo tih lawm tawh te amah pawh ngaihtu hrim hrim thian tha te pawh a nei a, pawisa ten ti ve tawh tanpui na te pawh an pe duh kan na te pawh group chu siam lo lo mai tih ang kan ti a. Feli Feli Fanai Friends tih maw kha kan siam kha Feli Fanai thian te aw Feli Fanai thian te tih kha kan siam ta a chutah chuan mi thahnem ngai tak takin a dil awm ang te thahnem ngai takin tikhan a pawisa hi kan mamawh dawn an tia chin in a rawn thawh bawk a pawisa tam tak kha kan han inhmuchhuak thei a tichuan a damdawi mamawh lo ber te pawh kha wholesale in tikhan Vairam te kan zuk pana tikhan an zuk buaipui a. Kan beisei ai tawng ten kan inhmu thei a, damdawi te pawh ang zawng zawng kha amah duhsaktu te, amah khawngaih a, leinat a, lo hmangaihtu te zar a ni tih kan hria zan inah hian thian ho leh a chhungkua ai pawn lo thu kan sawi duh a, tin tawngtaina hi kan dawng nasa em em maw ka ni tih kha ka sawi lo thei lo a, tin tichuan an dam lo a, ICU atangin a chhuak a, kei phei chu ka kal tawh lo, ka lo lawm ve em em a hmunah group ah Linda hian in rawn lang lo lo kal lo a ni thin a, mahse buai vek ta nia, kan han mang an chuan hmun hranah a tan chuan kan tlan tawh tawh tho a, mahse kan regular vak lo a, an that loh chuan kan ngaihtuah lo tha a, amaherawhchu chu mahni ah khanin an rawn sawi leh a, pneumonia inrinni khan a lo kai leh ta hlauh mai tih kha chutah kha chuan an han tan khawm ve leh ta tak tak kha a nia. Heti em em hi a nih kan ring lo that lama pan a, mahni so te pawh thian ho a Valentine's Day hman ngawt mai kha chak tawh a, zin te chak a, hetiang te kha future kha a tense em em a. A rawn harh hlim ICU atanga a rawn harh hlim pawh khan bur sen khan a ei chak ber kha, a ei nghe nghe bur sen pawh kha khatiang ang vel kha a ni a, hei hi amah hi chaw pangngai ei ai chuan khawi lai emaw tin chhe te te in tipuar chi hrim hrim hi a nia, hrisel lohna chi hriselna atana tha vak lo hi a tui tih zawng hi a ni ve hrim hrim a. A rawn hre chhuak pawh khan a ei chak zawng reng reng kha a hrisel em em lo chi deuh vek hi a nia. Mahse chu kan phal lo a, hei Sangpui te chu tui bur te a lo la dil ṭalh ṭalh leh nghal a, hetiang ang chi kha a nia. Tichuan Feli chu tihian a lo awm ta a, tun tumah pawh hian kan school ina thisen a lo mamawh a, AB positive a lo ni a, unit D zanah a mamawh tih a ni a. Group hrang hrangah tih laia awm te leh hmun hran hrana miten WhatsApp status ah te story IG, FB ah kan post darh a. Chutang chuan mi tam takin thisen pek a rawn dawn, amaherawh chu AB positive hi a lo vang em a, damdawi in lamah unit hnih chiah a lo awm bawk si a, unit hnih bakah kha kan la mamawh dawn e tih kha kan han ti ngial a, a zanah chuan kan hmu lo a, mahse a tukah khan story a kan lo post te, status a kan lo post te kha tam takin an lo hmu a, thisen pe tur ten an lo han chho va. Han thlak thung dawn pawh ni le, exchange ang pawh ka ti dawn e, han exchange tur a kha awm si lo a ni. Amaherawh chu chuti chung chuan mi thenkhatin an rawn ti a, nimin nge vawiin nimin te pawh khan a sawmraitawh brigadier pawh khan a nau te pathum nen thisen an han ti nghe nghe a ni. Kawng a rawn duhsak a, a hmaah ICU a awm hmasak pawn a rawn kan tawh bawk a, kan lawm tak zet zet bawk a, tin hrang hrang kan beisei loh te an rawn kal a, amah pawh a zak ve em em a, Thiana Amaherawh chu amah hi chu an thil hi a la zawm thiam a, a nui liam ve leh em mai zel bawk a. Lawmthu sawi loh hi keini thian bik te chuan lawmthu sawi mai loh hi chu tih theih kan nei lo a ni. Keiniin kan thian ho ina Felix tana kan tih ve pawh hi kan ti thei hi kan lawm a ni tih kha min lo hriatpui bawk ula, chu chu kan kan tih ah khan a thiante zawng zawng zarah hma kan lo la thei ni ka tihna a nih chu. Chuvang chuanin thiante aiawh pawhin lawmthu Ka sawi a, a bik takin kan hrian zaho zingah hei Linda hi a tir atangin a ni haw kawng ni bawk, a diaper tur nen a a mamawh zawng zawng mai zuk dah a kan ai awhtu a ni a, Linda hi fak a phu ngawih ngawih bawk a, tin hei Felinu a hah em em a, tuna Ebenezer kan dah thlakah phei chuan a chawh lai reng reng hi a nei lo, a taksa pawh hian tuar ang tih pawh a awm khawp mai a, unau an hah em em a, tianga unau. Kan fanu an hmangaihna kan hmuh hian pu ropui kan ti a ni. Tin, Feli hi thil pakhat kan sawi belh leh duh chu hriat nuam tak mai kan sawi duh chu kar hmasa Wednesday khanin Kevin dan nen an inbia a, a mang ang a ni, a nung a mang ang chho ve a, a mang an thu Linda hnenah a hrilh a, chuan Linda hian Pathian thu nen i mang an la chu Pathian hnenah khen la tih ten thu an lo inchah a. Chutah chuan Pathian hnenah inhlan rawh aw a ti a, umm ka inhlan tawh a ti. Chu lo pawh chu nun hi tiang a nat reng ai chuan kal mai ka duh tih te pawh a Pathian hnena kal duhna thinlung te pawh a lo nei a, amah pawh hi thla a muang a ni tih kha in bulah hian kan share duh a ni. Chuvang chuan Pathian hnenah hian amah a inhlan thlap a ni tih kha kan hriat thui ka duh em em bawk a ni. Chu chu ka sawi thei tawk mai.